Thawmhnaw ngai hain kan rawn inlan leh lawk ang a hei ka channel te ih in lo en ve thin tu te ah inchungah lawmthu ka sawi duh tak meuh meuh a a chhan chu keini ang thu leh hla te hi chu eng nge mi ei loh zawng tak mai te pawh a lo ni ve thin a mah marawh chu hei ah tukin zingah rilru thar ngaihtuahna thar nen uluk deuh a Pathian ka rawnna kawngah leh tawngtaina ka neihna kawngah ka thinlungah hian thu hi lian em em a ih pastor chhawna bu te a hrilhfiahna te min han hriat tir a zawlneih te thusawi te Pathian thu te pawh hi ih hrilhfiah tu thlarau thianghlim tel lo chuan hriatfiah thiam harsa ve deuh mai te a lo nia. Chuvang chuanin ah a chhan chu pakhatah chuan kan han ngaihtuah chhuah leh na chhan pakhat chu ah khu ti laiah khan ih nimin lama street campaign neih laia doctor Zonunan a thusawi lai khanin ih kan hmelhriat pakhat pawhin ah englo ih cheng nuaih nga ka pe cheng a ah bjp ah rawn awm rawh an ti a chutah chuanin ka duh lo va. Ih tawngtaiin Pathian kan rawn a chhung inkhawmna kan nei a ah Lal Isua phatsan ai chuan bjp a awm ah kha ka duh lo a cheng nuaih nga chu duh viau mai la ka hnawl a ni tih vel kha ih a sawi a kha kha ih youtube te hei ka tih englo hei whatsapp velah te facebook ah te khan an thawn darh nasa kha kha an han chhui chhuak kha ih kohhran upa a lo nih piah lamah khanin lehkha thiam sang a lo nia chuanin. Chu mama chu ama thianpa tak meuh a lo nia ngaihdam min dil nasa lutuk a tih vel kha a sawi a chuan chu piahah chuanin ih champhai lam mi pakhat hianin motor ah chuan kha kan ih a thusawi kha ka han hria kha ka um lawp lawp a a kawrah ka pawt a ka man bet a tia ni chumi chuan a thusawi chu kan kan thianpa pakhat hi ah ih ih. Bjp ah awm a motor pahnih lai a nei tawh a ti lung lung a tih kha kha ka thin a rim lutuk a dawheh lutuk mai Mizoram pumpuiah pawh bjp hian motor pakhat chiah kan nei a ka tia ka han tham a tia nih chu engah nge dawt chiang lutuk khatianga i sawi ni ih a ti a. Ah chuanin ih kha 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 a sawi a a au lai tak khan kawm chhak atang khan dawt dawt an rawn ti leh a nih chu kha kha awi kha tikhan hei ka rilru khan thil kha ka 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 ngaihtuah a nih chu keimah ngei mai pawh saw ti laiah khanin ih saw ti lai ih club press press club an tih ka hria millennium centre chhak a ah thusawina ka neih lai khanin ih presbyterian kohhran ami kha. Tunge a hming pawh kha kha rawn sawi kha ka sawi vek tawh kha kha khanin hei min rawn kawk sawk sawk khanin ih ih dawt i heh lutuk englo bjp a i awmna chhan chu hei pawisa an pek vang che anih kha min rawn tih kha a nih loh zia kha kei pawn ka sawi tawh anih chu maw chuvang chuanin umm ka pastor chhuahna bu te khatiang kha hrilhfiahna keimah ka lo sawi a ka lo au pui a kan ram zoram a tih chu hei helai lalpa huan a tih chu zoram hi a ni tih te ka lo sawi ta. Kha kha a par vul thei reng reng lo chung khan van atangin saphim a lo thla a, an par vul dawn thin a mahse mipuiin an thawk khum a ah kohhran upa te pastor te meuh te pawn an thawk khum a a tih ang khan umm englo vawinia a ti khawp hian chirhthehna leh sawi chhiatna a nasa a ih van atanga saphing lo thla tih kha keimah khan a rawn fiah leh ta em em mai ni chu a chhan chu mahni ah sawti laia umm enge ih. Engte ka tih ang fellowship an neihna maw enge thaw tan apianga an neihna thin angah khanin ih Pu Johnny a thusawi kha ka ka ngaithla a hma pawn a sawi tawh a nih chu amah pawh Pathian rawn chung zel a bjp a thinlunga a lo lan ve zia te chuanin ah chu mai ni lova heti laiah Mahila a an president pawh Pathian ina. A thinlunga thu a sawi ve avanga bjp zawm chungchang te pawh kha ka ngaithla ve tawh ta min hrilh a, a mak ka tia keimah hrim hrim chu ka insawi ka insawi tawh a min hre tho ang a ka channel lo en thin tu te chuan an hre tho ang a, ah keimah ngei mai keimah phei hi chu bik takin zahthlak khawpin ah keipawh miten a an thawk khum avang khan tak tak emaw tih khanin. Bjp te chu ahh awmna thlak ah pawh ka lo ngai lo a Kristian ti duh dah tu ah leh Hindu sakhua a min awm luih tir tum tu ah ka lo ngai ve bur thin a mahse lal thu keimah a lo thleng a bjp zawm thu a lang tlat mai a bjp ka zawm ta si a khatah khan a chhungah ka lut in thil ka hmu thiam ta van atanga saphing lo thla chu thlarau thianghlim in a min hriat tir te kan ni hlawm ta tihna a nih chu chuvang chuan keini te pawn tih parvul kan han tum ta mak deuh maiin ahh. Tiang hian kan awm chho ta zel a nih chu a sum. sum leh pai lam vang ni dawn se ih sorkar tharah te engte pawh kan inhmelhriat ve a, Pu Duhawma te nen pawh kan inbe fo a, sms ah te pawh amah pawh ka support thin a, ka duhsak ve em em a ni a, ka sawi chhe ngai lo a, sawi chhiatna tur pawh ka hre ve hek lo va, amah hian entawnna tur tam tak ka nei a, ka fak ve fo thin a ni. Vawiin thlengin ka fak a, BJ ka tih zpm party chhunga rawn intah lut te ho te eh tlangval an nih lai atanga ka lo duh sailo a te zezia te ho te ka mi fak leh ka mi chhuan te vek an ni a, vawiin thleng hian an mahni ah hian sawiselna tur ka hre chuang lo a ni kei chuanin chutiang a nih lai karah chuan kei chu duh chuan awlsam takin ka lutin hamthatna pawh nei thei tur zawk ka nih laiin ah sorkarna chang awm pawh a kan rin ngai loh tur Ah bjp ka zawm ta daih mai si te hi ih van atanga saphim thla chu kan lo ni ngei mai a ni tih hi ka hmu thiam chho a ni. Chuanin ih khawsawtah khan devotion ah khan aw devotion hian sawi dawn ka theihnghilh thin a thil hi. Chuanin ih kan mla chhim lama kan mla pu Beichhua khan thu sawi a, ah a ropui ka ti lutuk a a thusawi kha ani pawn hei part dang sawi chhiatna te hotute sawi chhiat a duh ngai lo va kei chu ka lo hre lo lutuk a ka bang bo lutuk a amaherawh chu hmanah khan news vel ka chhiar atang khan ah pu pu Beichhua hi chu ih kawng lakah eng nge kawng ah eng nge khualzin ah kha kha operation tih ngai kha a nunna a chhan chhuak tih kha chu ka hre ve a hming a tha tih kha chu ka hre ve a ni chu mi tha tak mai leh mi dik leh ah doctor thiam sang tak a ni tih kha chu ka hre ve tawh thin ta. Marawh chu chuti lai karah chuanin phone call lo kal ka ni ding lo lawk chuti lai karah chuanin ih eng nge mnf atangin ah party atangin an hnawt chhuak tih hi ka lo hre reng reng lo va a chanchin a sawi a nih chu ram hmangaihna hian a lo khat ve a Zoram hmangaihna avangin ah a doctor hna a sorkar hnathawkna a kha bansan a duh a, marawh chu chhungten an rem tih loh vangin amah ngeiin Mizo Aizawlah rawn kalin banna a rawn theh lut a, chutah chuanin independent in chhim lamah sawn a lo ding a, mla ah khan a lo tling lo a, ve tawh thauhin a chutiang kei ang hei in anna lai deuh te kan lo nei ve a marawh chu kan inang vek e chu ka ti chuang lo a, chutiang chuanin amah ah khan ram hmangaihna lo lang chho khan phone call lo kal reng rawh. Umm zawm mai ang ti khanin umm phone call lo cancel tur ka han chhang lawk a chutah chuanin englo ti khanin ih a hnuah chuanin party dang ten an han sawm ta a kawh tling lo pawh ni sela em independent a khatianga han ding te kha chu vote pawh thahnem tak a hmu ve a chutah chuanin ih an ngaihtuah vang vang a ram hmangaihna avang a nih chu hei mnf kha a zawm ta a nih chu Pathian leh kan ram tan an ti a. Tin, amah pawn tha ber niin a hria a, a thinlungah pawn chuvang chuan mnf kha an zawm ta, chutah chuanin a tling ta opposition ni khan Congress hun lai a ni ta, Congress an lal a, chutah chuan mnf ah khan awmin ah opposition ni khan ih mla a ni ta a nih chu chuanin hun a lo kal zel a, Pathian ruat chho zel a ni ta, mnf ten sorkarna Mizoram an han chang ta, ruling a lo ni chho ta, chutiang chuanin a mak lutuk maiin Pathianin engkim kha experience a neih chho tir. chungchang kha a sawi a ni. Chutiang chuanin ih mak lutuk maiin mnf in an han party in an han ban ta a nih chu khan ka lo hre ve miah lo a, min min zawh pawn thiam thu ka sawi ngai lo a ti a, amaherawh chu dikna duh em em te pawh hianin ah ban an lo tawk thei a nih hi ka ti a tia ni chu ropui ka ti lutuk a nunah hian chuanin ama chanchin hei tunah chuan nia a sawi ang khanin Pathianin ruling eh mai ni tawh lovin central zawm party liana an dah leh ta chutah chuan hei mla an tling chho leh ta. Lalpa Pathian hian dinhmun sang zawkah a hlang chho zel a ni tih kha a sawi khan mi mi eng nge ka rilru kha a chhun ka sawi thiam lo. Keimah ka han in en thin a, an ni te nen chuan khaikhin rual kan ni lo va, mi lehkha thiam doctor mi hausa sa an ni ta. Kei ve teh lul hi mi rethei te mai ah thingtlang khua a piang sei lian mi hmuhsit kai chho kha kei pawh vawiin ni thleng mai hian ka dinhmun hi a hniam zawngin a la chhuk lo a nih chu. A sang zawng zelin ka chho a nih chu Lalpa Pathian Ina min chawisanna hi a mak ka ti a, lawm loh rual pawh a ni lo a nih chu. Chuvang chuan khang te kha ka han sawi duh a ni a. Ih a ropui hi ka ti tak zet a, Pathian hnathawh thil lo lang pu ah pu Beichhuah te ang te pawh chu chutah chuanin ih mnf ina an han hnawh chhuah hnuah pawh chuan hei kan zpm te ang te pawh ih keimah ang thoin pu duh te pawh inbia inthian an nia, pu sap danga nen te pawn khatiang khan an va leng a. Hei kut ruak maiin kan lo kal lo ve an tia, health minister te pawh i ni nga chutiang khatiang tiin an sawi hmuh ve a nih chu a tan chuan. chuan a tha lutuk a nih chu maw. Marawh chu ah an sawmna duhawm tak mai kha enge hnawl tih ah khatianga hreh tak chung si khan a thinlung a lan angin bjp zawk a zawm ta a nih chu. Bjp ah engmah an tiam lo engmah pawh an pe chuang lo ah khatiang khan maw marawh chu kha tak mai kha Pathianin kan ram rorel dan tur leh kan ram awm dan tur a lo ruat te zingah khan a tha zawng a ti dik tu a van atanga saphim rawn thla a rawn tang a ni tih ka hmuh hian ropui ka tih a ngawihpui thei ka ni lo a sawi lo thei ka ni lo va kan han sawi lang leh hram duh a nia kan hma lawkah MP inthlan lo awm tur avang te pawn tun hi ngawih hun a ni lo ve thir chu a lin laiin deng rawh tih ka dawn avang khan a hun tak niin ka hria sawi loh harsa ka ti a ka sawi a ni chuvang chuan pu pu Beichhuah pawh A bjp a zawm tir te chuan chhungte mai ni lo thian tha te pawh enga tinge bjp ber kher i zawm a, enga tinge bjp te chu Kristian sakhaw no dal tu Manipur ah ni se chu ti kha ti tih kha a dawng nasa a nih chu. Marawh chu khang te kha kei chuan ka sawi fiah thiam lo zawk in a mahse a lo nih loh zia. Bjp sorkarna chhungah hian ram a lo ral muan zia leh sakhaw zalenna a lo awm zia te kha chiang takin a hmu a, a sawi thiam a ni. Chutiang chiah chuanin ah kan state president vawinia ih MP in candidate a kan rawn hmachhuan tak ah ih Pu Vanlalhmuaka pawh hi a chanchin kha ah putar tunge a hming kha aw Pu Dara aniin ka hria a rawn sawi a ih tiana tiani chaltlangah sawnin ah enge umm englo tha deuh mai a nei a ngaw rawh ka sawi mai dawn ka theihnghilh then coaching coaching a hawng a chutah chuanin ih zirlai pawh tam tham tak a nei a tichuanin a class a coaching class pawh kha hei a sang chho ka sawi thiam lo keini zirna sang nei lo tanah chuan mithiam mi sang a nih chu Pu Vanlalhmuaka pawh chu ih sap tawng ni se duh tawka tawng thei hindi ni se duh tawka tawng thei bengali tih te assamese te pawh duh tawka tawng thei. Ah chutah eizawnna kawngah ni se buai miah lo a ah coaching te pawh hawng a khatia ang a ih eng nge khatia ang a mahni inchawm zo a nih lai khan bjp zawm turin ka sawm a chhan chu mi tha tak mai a ni tih ka hria a dikna duh ram hmangaihtu a ni tih ka hria a a ti hei an naupan lai chanchin chutiang khatiang pawh ih mi tha mi sawisel bo a nih chu mite tih lawm duh avanga dawt sawi ve mai mai ngai lo mi a nih vang khan ih bjp ah ka sawm a a tia a ni. Marawh chu tichuan a han sawm a, engmah lo maiah a chhuak chho zel a, mipuiin an duh si lo va, aa sawi tawh ang khan mipuiin an thawk khum a, a vuai a tih ang khan Zoram mipui tam tak ten bjp an hnual suat si a, kan ram hian development tha a nei thei lo va, chuvang chuanin ih rilru kha a hah thin a buai thin a ni, chu te chu a han sawi chhuak a, vawinia hian ih Pu Hmuaka hi a tling lo a nih chuan keimah hi ka zakin a hreawm ka ti dawn lutuk a ti ve a nih chu, ram hmangaihtu tak tak putar Ah kum sawm ruk sawm sarih chuang tawh kha bjp ah an lo awm teuh a chung ho te chuan a tak ngei a ih kan hma hun kal tawh a kan kan Zoram history history a ih eng nge ih thil lo thleng tawh te ih ram hmangaih loh ram hmangaih lo tu te leh ram hmangaih tu te lo hmu a lo hre tawh tu te ho khan an han sawi khan ka rilru kha eng nge ah nasa tak maiin ah eng nge a nghawr nghing ve a nih chu. Chuvang chuan keini te pawh ram hmangaihna avangin kan han au lawp lawp a, hetiang hian min hrethiam lo an awm a nih chu, chu ka thusawi lai ngei ngei te pawn chutiang chuan min rawn ti ta a, marawh chu ih Pu Johnny a te pawn an sawi danah ih bjp an luh tawh hnuah khan bjp ah pawisa awm a mawn le tih a rawn lut tam tak awm leh si lo a chhuahsan te tam tak an awm a ni a tih ang khan ram hmangaihtu tak tak te tan lo chuan bjp awm hi a lo rem tak tak lo mawn le aw ka tia nih chu. Vawinia chuanin Zoram mipuite kan rilru suk thlek a dik tawh lo a, sum leh paiin min bual a a, pawisa kan hmuhna tur a nih loh chuan engmah kan ti peih tawh lo. Mahse vawiin hian pawisa hmu lo mah ila, cheng khat mah dawng lo pawh ni mah ila, kan ram awm dan tur kan hma hun tur atanah hian bjp sorkar ina ah eng nge heti lai development a rawn that theihna tur atana Zoram min lo tuam hlawm ve theihna tur atanah chuan a pawimawh si a. Hei kan ngawih mai mai hi a hun tawh lo ka tia ni. Keini te pawn a hma kan lo ngaih danah te chuan India mi kan ni tak tak lo va, kan la independent dawn a kan tia. Lo independent dawn teh reng pawh ni ila kan ram hi chu ti mai mai a awlsam a independent theih thil a ni lo a ni tih te hei keimah pawn ka hmu thiam chho ve zel a ni. Chuvang chuan hei kan hma lawka inthlan lo awm tur MP ah hianin ngawih mai mai harsa ka tia ka han au chhuak leh ve ruai a ni a, ih khawngaih takin ngaithla tu te pawh khan rilru tawngtaina nen lo bei ula, bjp party kan zawm hian kan sakhuana kan hnam kalphung hi kan tih danglam phah dawn lo a ni tih leh rinawm leh uluk zawka Pathian thu kan sawi theihna tur hmun a ni tih teng te pawh hi inhriat a tha ka tia a ni. Dawt thuleng tam lutuk te inchirh thehna te dawt phuah chawp muhlum hlak hlak a ih party dang kan han bei thin te hi a Kristian lo lutuk a Pathian thu lo lutuk a ni. Bible ringtu dik tak te tan chuan dawt sawi hi bansan a hun tawh em em a ni tih ka sawi duh a ni. Hei keimah bikah phei chuanin ah min sawina tur leh min chirh thehna tur kha an hre lo lutuk a comment thenkhatah pawh ah i vawi a uih i hmel a chhia tih mai mai mi hur han tih mai mai te khatiang bak khan sawi tur kha min hre lo a nih chu. Marawh chu ih Pi Vanlalnghaki sermon a a sawi ang chiah khanin eng ang pawn min sawi chhia sela kan nunah a lang tho tho thin a ni. Hetianga min lo sawi chhia te, min lo comment chhe ve thin te kha chu ih an an tam tawh lo na a, pahnih thum khat sangi han tih ang chi te leh eng emaw ni ruati tih emaw ni khang te thenkhat vel chauh kha an awm tawh a ni. Chungte pawh chu a nihna takah chuan ka ngaihtuah thin vawinia hianin Ih, enge khang khan min rawn tih chhan ni ang tih ka ngaihtuah khanin Pathianin kan tawng ngai thiam se a hun laia min lo ah er em em tute min lo tluk lo tute ih ka dinhmun te lo enge ka enge ti mai ang ih eng emaw hmeichhia nula tlangvalna kawng chungchang anga te pawh min phak loh lutuk avang leh anmahni ngaih anmahniin an lo star ve ngawih ngawih tena an duh si lo a kei min rawn ngaizawng ta daih ang si te kha an nih hi ka ring thin a nih chu marawh chu khang te kha. Hei ka sawi avang khan i chapo phah chu tih kha tih te pawh min lo ti ve thin a, ah mihring kan nih chhungin chapo te pawh a lo awl ve a, chuan mahse vawiini ah chuan ka hriat chhuah leh pakhat chu tawngtaina ah pawh ka tia mihring remruatna hi chu ramsa remruat pawh a tluk lo va, ih mihring te chuan remruatna te pawh kan nei thin a kan remruatna hi engmah lo mai a nih zia hi ka zuk hmu thiam ve a nih chu a chhan chu phailengah te pawh min hmu sit em em a West Phaileng khua ni ve si a min rawn comment ve ziah comment chhia vawikhat tal dah tel lo a awm thei lo sangi one two tih mi khatiang ang kha mi kha nu te ang te pawh khan khami ni vang khan kei pawh hei ka rilru kha mihring mihrinna khan chapo na a rawn lut a ni kan sawi ve zuai ang a hei kan pa in i motor kha thar hralh la thar lei rawh min tia chuan a thar lei turin kan hei eng enge kan in booking vek tawh booking kan ti vek tawh ta marawh chu Kantin thu in lei la a cheng sing ruk sarih lai pawn a tlawm ve a pawisa a ui awm alawm kan tia umm kan han ti ta marawh chu kan lo hriat miah loh ai ih ih englo kantin card kha eng nge keimahn ka lo ka kawl kha a thih tawh dawn avangin kan pa haw khan a keng ta kha kha a rawn haw hun a ken leh tur kan tih kha a lo ngai ta sia kha khan min nghak khawthlai a nih chu maw chuvang chuanin hei ka nghak a tunah pawh inthlan lo awm turah hianin motor thar te pawhin keng ve ila ah motor te pawh hei tian Thiamna lo sang chho zel a, kan inzir zel a, motor te kan khalh ve thiam ta, motor te ka khalh ka khalh ta, mahni motor ah ngei mai te pawh han khalh ila, ih phailengah te pawh min hmusit em em karah ka zuk kal ve teh ang tihna rilru kha mihring takin ka nei ve a nih chu, marawh chu Lalpan rem min tihsak lo aniang ih kan la la thei ta lo ta, chuvang chuanin eh motor mahni motor a kal lovin eh scooty te pawn kan rawn kal theih ka ring a, chutiang chu a ni a. Kha kha enge ka chapo vang ni lovin kan sawi duhna chu Pathian chuan dinhmun sang zawkah hian min hlan kai a duh thin a mite hi amarawh chu kan chapo lutuk lohna tur atanah maw chutiang zel chuan ih keimahah pawh ka thil lo neih te ka thil lo duh te ka tum ang te pawh hi ih khang te pawh kha a lo thulh ve thin a nih chu chutah chuan keimah pawhin ka infuihna tur leh a ka hriat rengna tur atanah chuan. Tukin zingah pawh kan sawi leh kan sawi ve leh zuai ni ta ah sap thufing tih la sap ina an lo sawi angin ah before you win don't celebrate early a tih ang deuh khan hei ka lo celebrate hma leh lutuk thin a kei pawh ka lo lawm hma leh lutuk thin a chungah te pawh chuan kei pawh inzirna tur zel hi ka nei ka tia nih chu chuan hei thu hi ka sawi bawrh bawrh zel a ka tawng tui tam ve thin a chutah chuanin mahse sawi lo harsa ka ti thin si a ih miten englo eng ang pawn min sawi mahse la kei chu. Ka ti ka in ka ti ve tlat a keimah ka infakna ve ah chuan Pathian thu awih ve em em hi ka intia Pathian thu kan awih dan te vanram kan sawi dan ang te a inang dawn lo engmah hi kan sawi dan te pawh a lo danglam thei amarawh chu kei chuanin Pathian thu awih ka inti a Lalpa Israel te Pathian in ti tura min tih chu huaisen takin ka ti mai ta mahse ti tura min tih ni chuang si lo mihring thahnem ngaihna avanga va tih ve leh va va sawi leh va tih te pawh hi kan lo nei ve thin a, chung tiangah te chuan mualphona kan nei phah ta fo thin a ni. Chuvang chuan keimah ngei mai pawh hei ka lo hmanhmawh lutuk a, ih ka rilruin ka lo sawi lang a tia englo ah te ang te pawh ih ka chhuk anga phai lengah te pawh ka ti ve a, chutiang khatiang chuan motor thar ka khalh anga te pawh ka lo tia ka lo ngaihtuah ve a mahse ka tumna kha Lalpan min chhiah sak leh zel a ni tih te ang te pawh kha Vawinia han kan sawi leh zuai duh a, chutiang chuan ram hi hmangaih tak tak a Zoram chhung hi vaia hmangaih tak tak tu tan chuan tun. Tun hunah hian kan ram thatna tur atanah chuan bjp ih pu hmuak hi lo vote ve theuh turin ka ka rawn chah ve duh chu ni chu chu ka sawi awm reng pawh niin ka hria tia bjp chhunga kan luh takah chuan keimah hamthatna keimah ka va that phahna tur a awm lo. Ih mi tu emawni a hausak thut a, mi chhungkua tu emawni a hausak thut khan ram a that phah dawn lo chuai chuan ram thatna tur kan ngaihtuah kha a ngai zawk a ni. Ih Zoramin a hmasawnna a neihna turin eng pawh lo ni sela kan ram lo independent dawn pawh ni se ah eng pawh chu lo ni sela vawinia chuan kan ram a lo that theihna tur atana development tha tha zawk te kan lo hmuh theihna tur atana chuan central zawrh sawrkar party zawm lai ngei mai hi kei chu lo thlang tling ula ka duh tak zet a ni. A chhan chu midang MP in ding ve te ang te pawh kha an tha lo e kei chu an sual e ka ti lo. Hei Pu Richie te pawh an sawi nasa lutuk a, chuti kha tih an tia case kal lai chuti kha tih te pawh an tia mahse kei chu khang te kha ih an an chhiatna kha ka sawi dawn lo ah kei ai chuan an tha vek dawn tih ka hria hei Pu Vena te pawh leh midang te pawh aniang chu tu tu te nge ka hre ve vek lo. Keimah aia tha tur vek an nia, tin ih keimahni state president Pu Hmuaka pawh hi an mahni aiin a tha filawr ka ti bik chuang lo, mi sawiselna a kai ve tho ang a tha kher lo marawh chu hei background a pawimawh ve anih chu family background te pawh kan sawi thin a, hmeichhia eng ang pawn hmeltha sela ah hmeltha in lo duhawm pawh ni mai ila kan chhungkaw background a that loh chuan kan pa te kan nu te dinhmun hniam tak rethei harsa thingtlang atanga chhuak tan chuan pasal tha tak va neih fuh te hi a har em em a ni. Mahse hmelchhe ve deuh pawh ni sela, an chhungkuaina zir chuan khatiang zel kha a ni. Chuvang chuanin party awmna a fuh loh chuan awmzia a awm lo. Tuna ih MP dang ding ve ho teng te pawh hi maw lo tling ta sela engtin nge ni ang? Kan hotuten an sawi dan takah a dik a dik chuanin khuti laiah central ah an tla hlum dawn lo, zuk kal hmasela ih lawi thleng hmasa ang mai an tih ang deuh khan an hawi hu hu ang an tih ang deuh khan an thu hian lai an la dawn lo a nih chu. Marawh chu Pu Hmuaka, Pu Vanlal Hmuaka erawh hi chu a lo thleng a nih chuan Minister ah an dah dawn a ti kha tak tak a nia, hei history an sawi a, thil engkim an sawi a, a dik a ni. Chuvang chuanin Pu Hmuaka hi a lo thleng a nih chuan ih Minister ah an dah anga tichuan Central ah ni se a thlahlum dawn si, Pu Modi-an a duhsak dawn bawk si, ah Josepha ang kha a ni dawn a nih chu Aikupta rama ih Aikupta ah Lala Pharaoh-an Ih, Joseph-a a duhsak a, Governor-a a siam ang deuh khan Pu Hmuaka hi chutiang dinhmunah chuan a ding thei a ni. Chu chu mak deuh maiin tukin zingah pawh a ding lovang tih sawi theih loh tlat mai a nih chu ka ngaihtuahna a rawn lut a. A chhan chu Pastor Chhawna khan a lo sawi a, kan ram chu thimthuah hnih hnuaia a luh hma khan hmasawnna tlangah a lo kal a, hei tlang te pawh kha rawt hniam niin kawng te pawh a lo thlur sung a a tia a ni. Chutiang ni thei tur chuan Central ah khuan kan tlak thlum a ngai a, MP ah pawh bjp kan nei a ngai. Tun tumah kan nei lo a nih chuan thimthuah hnih chu Pastor chhawn chhawnan a lo sawi ang chiah khan zpm hnuai hian a awm ngei ngei dawn. Kan ram a harsa development kan hmuh that loh chuan kan economics te engkim a tla chhia ang a, ah kan Zoramah hian sualna in bu a khuar nasa leh zual dawn ruk ruk ei ruk chutiang khatiang theih ang ang a sum hmuh duhna nen maw sual pawisak lohna a nasa leh zual dawn a ni. Chuvang chuan thalai te pawh hian dik tak sawiin uluk deuhin ngaihtuah ula, in thinlung hi a tharin awm sela history te pawh ngaihtuah rawh u. Engtiangin nge India ram hi a lo kal a, India ram chhungah hian engvanga lo awm nge kan nih? Kan lo awm ta sa sa a, Pathianin awm turin min ruat a India ramah kan lo awm ta sa sa a. Chuvang chuan India rama kan awm chhung chuan kan ram thatna tur leh he Zoram hi tuman min chuhpui theih lohna tur atan Mizo fate kan awmna tur atana min siam a nih vangin he ram hi a that ve theihna turin Ho i ngaihtuah tlang teh ang u tih hi ka sawi duh a ni. Thahnem ka ngai ve si a, kha kha ka sawi theih ni sela. I khawngaih takin i bjp i hlau lo ngam ang u. Bjp kan zawm hian Hindu ah kan awm dawn lo, a hlauhawm lo a ni. Bjp party hruaitu tha tha te i Hindu ni mah sela, keini chu Kristianna nen Pathian ringtu ni chungin Israel te Pathian be chungin rinawm takin kan awm thei a ni tih kha ka sawi leh nawn duh hram a ni e.